Mizote hian thir sakawr, bicycle, hi rei ve fe atang tawh khan kan lo khalh ve tawh a. Vai ram hmun zawla an hman tangkai ang em chuan hmang tangkai ve thei lo mah ila. Hero cycle, a gear nei lo chi, a ke kual lian ang chi kha Mizoramah pawh a lar thin em em a. Naupang lamin a ke te deuh chi, BMX kan tih ang kha Aizawlah te chuan kum 40 dawn kal ta atang khan an lo khalh uar hle thin bawk a ni. Kum 10 vel kal ta atang khan MTB chu Aizawlah rawn lar chho tanin Mizo thalai ten an ngaina em em mai a. Mahse cycling hi mi taima leh tuar chhel, mahni invawng tak te tan lo chuan tui chilh tak tak a, regular taka han khalh hi a har hle niin a lang a, a tira han tui chilh viau te pawh hian an bansan leh mai thin a ni. Tunah erawh Mizo pa, a tleirawl chhuah tira motorcycle in tlan siak at chilh. Mizoram Motor Sports Association Mimsa race a vawi eng emaw zah lawmman lo dawng tawh. Bike a khalh chak thin avanga vawi tam che sual a, a ruh pawh vawi sarih chuang zet ti tliak tawh. Michael Laldinsanga Ralte chuan Mizote la luhchilh ngai loh ram chu thir sakawr intlansiak khawvelah a rawn luhchilh ta. Michael hian kum 2015 khan Shillong khawpui kianga MTB intlansiak kawng chhuk leh kual kawia thiamna leh huaisenna lantirna hmuna intlansiakah lawmman pakhatna a lo dawng tawh a. Kum khat pawh cycling a luhchilh hmain National inelna a lawmman lo la tawh thin te pawh an rawn tel ve ngatna state pawn lama inelna lawmman pakhatna a zul a nalh mai a nih kha. Hemi hnu hian Meghalaya a thir sakawr intlansiak tlan kawng thui leh hau tak zawkah te pawh tel chho ve zelin vawi khat chu a cycle chain a chhe hlauh mai a, a chhe siamna lamah hun a khawh ral rei avangin lawmman la pha zingah a tel thei ta lo a ni. Hringnunah hian hlawhchhamna a thleng fo a, chumi avanga beidawng lo a beih fat fatna chuan hlawhtlinna a thlen nge nge thin a ni. Michael Laldinsanga hi nikum kum 2019 khan India rama thir sakawr intlansiak hau tak ber a ngaih, Asia pawh hau tak ber pawl a ni hial ang an tih. MTB Himalaya tel thei tur zawnna India hmarchhak ami te inelna qualifying round-ah a zu tel ve a. Gauhati-ah hau tak fe maiin an intlansiak a ni. Chutah chuan a tling phak mi tlem te zingah a tel a. Tichuan September ni 26 atang khan Simla atangin a tak tak intlansiak chu an tlan ta a ni. Mi 200 dawn lai India leh Europe sap ram atang ten thir sakawr intlansiak tura rawn tel te kiangah chuan a tel pha ve ta a ni. Ni sarih chhungin kilometre 500 zet an tlan a, ni khatah km za dawn dawn a thui kawng chhia leh chhuk bak bahai, chet sual leh tluk sual hlauhawm em em na hmunah te an tlan thin a, han tluk sual chang te nei ve bawk mah se him takin a tlan chhuak thei a ni. An intlansiakna hau tak zia chu ti hian kan hrethiam thei awm e. Yeah, I wasn't even riding. How about that? Uh-oh. What are you looking at? Eizawnna lama mistiri thiam tak mai, inchhung bungraw chitin siam thiam, cycle leh lirthei pawh siam thei zel mai, furnitures leh motor rawng kah thiam tak ni bawk. Michael hian thir sakawr dawr, Aizawl Bawngkawnah cycle shop siamin chu chu ei bel berah a hmang mek a. India rama thir sakawr intlansiaka Mizo te intah luh a, sang tak thleng tura midangte kaihhruai hi a tum fo thin a. Tunah hian a thir sakawr khalh zin kawnga a thil tawn te hriat chian tumin amah kan bel chiang dawn a ni. Michael-a chu cycling hi engtia luh chilh nge i nih le? Engtikah nge i khalh tan nia i hriat le tiin kan han zawt hmasa phawt a. Cycling hi nia khalh tan han tia ka kal 2013 vel khanin ka exer lah hi keia ka tlan thin avang hianin khami khan kan inbuatsaih chho a, khamia Kea ka tlan hnu deuh atang khanin eh kea tlan hi chu eng emaw chana boring deuh hlek in ka hria ka tia khami hnu 2013 kum tawp lampang khan cycle chu ka lei a tichuanin kan khalh a zingah leh zanah te kan khalh zeuh zeuh a chhun lamah hna te kan tho vang khan chuanin ka khalh nasa tak hi chu 2014 a ni chho mah mah zawkin ka hria chutiang vel chu niin ka hria. A tirah i tui chho nghal nge i bansan leh lai rih? Khatia inkhalh chhoh khan i tuipui nghal mai em ni? tiin kan han zawt leh a. A tirah kha chuanin kan tui lo dawn deuh hlek a chhan chu tumah min han guide leh khatiang tu khan awm si lo a, kan lei a tikhan inah kan hung a, a gear system zawng zawng te khatiang ang chi zawng zawng kha kan en a, a khalh dan te pawh tuman min tihpui lo vang khanin ni hnih khat kha chu kan dah leh a, amaherawh chu chuta tang chuanin hetiang ngawt tur ni lo kan lei tawh a tin hrisel pui thamin kan khalh tur a nih hi tiin ruahmanna te chu kan insiam chawp leh a, tichuanin zingah kem 20 tal kem 30 tal ka ti a, khatiang khan kan tlan chho ta a, chuan zinga ka tlan kha ka ka haw a ka inbual a, chhunah thil dang kan han ti a, tlaiah tlai lamah pawh kem 20 te 15 17 tih bawr vel te pawh khan tlan nawk nawk a, tichuanin thla hnih khat chhung chu chutiang vel chuan ka hmang chho a, tichuanin keia exer khan lak chhoh leh cycle a ka tih dan te kha kan compare a, phone ten khami internet lampang atang te pawn Strava te pawh khan han hmang chho tan ta, khatiang atang khanin a hlawk thlak dan leh a khawi zawk nge tha zawk tih a compare pah khanin kan khalh chho a, tichuan 2014 kum ka kai meuh kha chuanin ka tlan nasa tan viau tawh mai a, amaherawh chu mahni tawkah hna lam te buai ha an na ve deuh a, khami ah khan kan chawlh lai lawk te pawh awm ve zeuh zeuh a, chutiang vel chu a ni a, ke kal leh ke a tlan tih te khatiang ai kha chuanin ha exer han lak nan pawh a sports hrim hrim a kha chi dang a lo nihna ah khanin a nuam bawk ta a, chuvang chuanin cycle ah kha kan thlang chhunzawm chho ta a, tin a atchilh theih khawp maiin ka hria a, a cycle hrim hrim a hi zing han thaw a, khum bula han thaw a, khum bula lo inhung hmuh loh ringawt pawh hian a rilru a kim lo deuh hui hian ka hre thin a, tun thleng hian chu chu a la ni bawk in ka hria. Motorcycle bike racer i ni a, engvangin nge engine tel lo mahni tha thawh ngai lamah i kal tak daih mai le? Hetia cycle an khalh na chhan tak pawh hi ka ke te ka mal ding lampang te hi tun thleng hian hei thir phum hi a la awm tep tup a, heng avang hianin ke a tlan te leh khatiang kha ka thei lo a, race hi motorcycle lamah chuan engine nei nia skills chu ni teh meuh mai a, amaherawh chu ih mihring power kan mihring chakna kan hman loh kan hmang lo tih chu kan sawi sual zawk anga amaherawh chu mihring chakna leh piah lama khawl thil a tel tam avangin kan control leh khatiangah khan tihsual palh leh eng emaw palh a han intih nat te a tam em em a, chuvang chuan ruh tliak te pawh hi ka ngah tawh em em a, khami vanga rilru insiam a cycle a lut chho hi chu ka ni deuh bawk a, chumi rual chuan amah a motor sport a two wheeler sports a kha motorcycle lampangah race lampang hrim hrim ah pawhin ka tui lutuk a cycling hnuah pawh khanin 2015 khanin ka khuh har em avang khan kum khat kha chu kan let leh ren rawn a khatiang vel te kha la ni ta deuh deuh a, amaherawh chu ni e sawi ang deuh khanin kan cycling tui dan hi competition lampang hi ka rilru ah tam a ri nawn deuh tlut tlut a, chuvang chuanin competition lampang luh chilh thei tur khawp a tui a, khatianga han tih chhoh kha ka duh ta, amaherawh chu ih engine nei khalh than a, engine nei lo han khalh a kha chu hah chu hahthlak teh meuh mai a, chuvang chuanin ih kha engine neina engine nei lo a kan han in leh takah khan ih mihring chakna a ngaih tam takah khan ei leh in thlengin mut hun te tin thil tih dan kawngah te zan men rei te leh in enkawl chungchangah pawh two wheeler sports khami bike sport racing lampang kan tui ai mah mah khanin kan in control mah mah zawkin ka hria tin hriselna kawngah pawh hianin a bike sports lampang leh racing lampang kha ih a tha lo e ka tihna ni loin cycle ah hianin luh chilh hnua ka in en let hianin kan hriselna min pui tam zawkin ka hria chu chu ka rilru ah hian tun thleng hianin ah khami sports chungchang bikah kha chuanin nia cycle zawng hianin ka duhthawh ta deuh zawk amawni aw ka ti a, hetia khaw chhunga lirthei kan han helh hawl chhuah leh bike lampang an han hawl chhuah bakah hi chu a race lampang hi chu ka kal ngai ta meuh lo a mahse a hun leh a hmun a zirin kan thiante tih ah te hi chuanin zuk lan thlak te pawh intlansiak te pawh kan zu en zel tho a kan. hlamchhiah chuang lo a, chumi ai mah mah chuanin ka tel tawh lo a, ka tel loh rual khan cycle lamah hian nasa zawkin hma ka la chho ta a ni. Asia khawmualpuia MTB intlansiak hau tak ber pawl MTB Himalaya ah i zu tel pha a ni a, a duh duh tel ngawt theih a ni hauh lo ang, qualifying te intlan niin kan lo hria a, qualifying chungchang kha min han hrilh teh tiin kan han zawt leh a. 2015 atang khan kan sawi daih ang a, 2015 atang khan tlan hi ka chak a, internet lamah te kan han en thin a, amaherawhchu helaiah Mizoah khatiang anga han tlan thei tur kha chuan kan fitness ten a la tin lo a, tin kan cycle neih te kan han en a, kan neih nen a la inphak lo a, tikhan kum hnih khat chu kan tum deuh chung khan a liam chho a, vawi khat kha chu ka kal thei ngei dawn e tih khan ka inbuatsaih a, amaherawhchu ka khup te ka tih nat a, ka inhliam avang khanin ka thulh leh a ni a, chumi hnuah 2019 lo her chhuah khan kal chak deuh khan ka awm a, amaherawhchu hei Mizoram Cycling Association hian ih Association puitling hi kan inbuatsaih chho mek a, khami a kan inbuatsaihna kawngah khanin he association hming atanga kal te pawh hi kan duh a, chumi tur pawh chuan buatsaih inbuatsaih kha kan beihna inruahmanna kha kan han nei chho a, amaherawhchu keini hi helaiah kan la nau deuh hlek a avang khanin ih vawi leh khata e hei chuti zat chu kan rawn pe kan rawn tlan ve dawn e zuk tih pawp pawp kha theih bik lo a, North East pual khan khutah Guwahati ah selection kan tih mai khami kha tlan thei tur chin kha kan zuh tlan ta a, khalai khanin eng ang nge kawng pawh kan hre chuang lo a, intlansiakna kan zu buat an an lo buatsaih a, tichuan Aizawl tangin ka zuk kal ve vang vang a, tichuanin chutah chuan kan zu intlansiak ta a ni e, Pathian zarah ka tlan chak tak mai khami Himalaya tan khan 2019 khan 2019 khan kan tlan tling ve ta a, tichuan khami inbuatsaihna kawngah kha chuanin thiam ang tawk tawkin mahniin tila helaiah kan kawng te kan enkual a a ni awm a ka ngaih te leh khati ang tur ang chi ah kha ka han tlan chho ve bawp bawp a, a hau tak pawh hau tak em em a, tin a lut tur khan khulaiah pawh khanin ih Hemi Manipur lampang hi chuanin bial hran an lo nei ta, helai Assam border ah khanin mi pathum chauh kal thei tur hanin min thlang chhuak ta, chumi tur pawh chuan mi 34 kan intlansiak a, chutah an thleng hmasa leh a tha an tih ber te kha min thlang chhuak ve a, khatiang tur khanin theihtawk an han chhuah bawk a, Chhung leh khat te leh thian tha te tawngtaina bakah helaia kan thiante min duhsakna avangin Pathian in tikhan min hlangkai ve a, tlan ve lawp lawp ta kha a ni a. A hau tak danah chuanin sum leh pai chungchangah a bikin khatiang han tlantlin selection kan han neih khan hero ho hianin min sponsor ta a, tichuanin kan kal man engkim te a hmuna kan riauh leh ei leh in zawng zawng te khatiang kha min tum ta, chu chu keimahni pawisain eng emaw chen chu kan kal a ngaih tho rualin mahni pawisain a vai vaiin kan kal ta lo a nih chu. MTB Himalaya, Simla atanga an tlan chhuah chungchang chu kan zawt zui a, tlan kawng chhe lutuk ke a kal pawh hrehawm tak tak tura kawng thlanga tlan thlak daih theihna tur hmun hlauhawm tak takah te an tlan tir dawt dawt mai a ni a, chutiang ang kawng chhiah chuan engati nge an tlan tak mai le? Nia, keini pawn a kawng kha kan hre chiang bik lo a, tin kan tlanpui thenkhat kha chu khulai ram mite kha an ni a, Sherpa an tih ang chi ho kha khalai ih Himalaya tlang pang chho vela mihring cheng thang kha an ni a, nia Simla atang khan Kan beisei dan chuan, ka lo inbeisei dan chuan ti ila midang chu a tlan tawh an lo ni deuh vek zawk a, ka kalpui te pawh kha eh North East atanga kan kalpui te kha mi pahnih kha ih vawi thum ve ve an lo tlan tawh a, khatiang khan an lo hre tawh em em a ni khilai race ah chuan. Keini han kal chu junior dik tak ah pawh beginners kan la ni zawk ang chu khatiang ang vel kha a ni a, hei kan la tuai deuh bawk a, tin a kawng kha Kan mitthla danah chuan heng lai Aizawl vela kan hmuh ang te Mizoram anga kawngpui chhuk chho zim tiang vel kha kan mitthla hahthlak dawn khawp mai tih khan kan inruahman a ni. Amaherawh chu khatiang ni lo khanin a bul tanna atang khan tin tun October thla ruah sur kha kan tlan tan ni a ni khat ni atang khan min nan nghal a, vawt em em bawk a, khati ang kawng chhia a kawng kha chu ni e, ih sawi ang deuh khanin metal hi km KM ni khatah hian KM 80 kan tlan tlangpui a, 74 kan tlan bawk a. Khatiangah khan metal road tha pangai kha KM 10 kan tlan tling lo ang tih vel a ni ta a. Tichuanin jeep road ang chi te, tin an lungkhu chang em em a, heng lai kan lung no ih han motor in an rah a, a piah lama mai mai ang kha a ni ve lo a, a hriam em em bawk a, tluk pawn intauh nat a awl a, hriat loh hlan te hian kiu te, khup te, chawn te ban a lo pilh nasa duh khawp mai a, han tluk zeuh pawh hian khatiang kha a ni zel a, tin cycle ke pawh fimkhur ngai em em a, duhna lai laia luh thlak hawng hawng chi pawh a ni lo a, ih a tube te leh a tyre te pawh a tet in khatiang khan a puncture duh em em a, a kawng kha a ni e mumanga ka hmuh leh pawh hian khatiang em em a kawng chhia kha a nih kha ka ring ngai lo reng reng a, umm kan tlan tan ni mi kha a first day ania kan duat deuh hlek ang cheu an tia chumi ni mi chu km 11 vel kawng tha ah metal road ah kan tlan a chuan highway kha km khat leh tlem kan pawh zeuh a, a bak chu ramhnuai an tlan lut leh a khatiang khan khawi ram chinah nge kan awm pawh kan hre ngai lo a, a tia kan mitthla leh pawh hianin a chhuahna tur awm pawh hi mitthla hian a lang pha lo a ni, khatiang khawp khan a chhia a, tin a thenah chuan ni e sawi ang deuh khanin a chhuk lutuk a, ke pawn kan kal thei lo a, cycle hi a brake lampang hi a handle bar ah hian tin kan dawm a, a mawng lampang hi kan thawlh lut thla hmasa a, a brake ah kan dawm a, khan tiang ang ten kan hmang thla a, chuan a chang leh cycle kan tawlh thla phawt a, chuan keimahni kan tawlh tlang thla leh a, khatiang ang ah te khan kan kal a, a thenah a chho leh em em a, cycle kan pu a, eh cycle pu te khan inkal pelh pawh inkal pelh thei lo khan feh tia ka mitthla berah chuan nu ho an feh ram an rawn kal haw em. Paikawng khat tan a bal leh tiang vel te an rawn phur a, an piar sung mai khan a inkal pel thei chuang miah lo, a chak zawk a hnung deuh a mi pawn a hma mi hel thei bik chuang lo khawp a, khatiang a kawng zim leh eh chho ah khan an pu a cycle pu khan eh Mizo pa kan ni emaw Sap pa a ni emaw helai Himachal lampang mi ni emaw Vai Ngalsang a ni emaw kan inzui chho duah duah a khatiang ang khan KM hnih KM thum te cycle kan pu a, tichuan a thenah Luiah te kan kal a, lui dung te kan zawh a, thenah khatiang khan a awm a, ah tluk chang lah tam, tin kawng thlang a han tlak a, han inham chhuah leh nawk nawk ang chi te pawh kha kan nei a ni. Khatiang khan nitin kan tlan a, a ni khat ni atanga ni thum ni thleng kha zawnin kan tlan a, chuan ni lina kan chawl a, ni thum dang kha kan tlan leh ta a, chu chu kan tlan dan tlangpui chu a ni a, sawi tur tam khawp mai a, kan sawi sawi teuh pawh a chak awm khawp mai. Ni e. Sports a nia, kan energy lakna ber chu ei leh in tha kha a nia, mut that leh ei leh in that leh tui in that kha a nia, chuan an ni hi an lo changtlung em em mai a, ah helaiah Mizoramah race te khan han organise a, ei leh in te khan han induhsak viau rualin sum leh pai te kan lo nei lo a, khatiang kha kan mitthla chuan a la awm ve lo thei lo ni, a chhan chu tute pawn kan tawn chin zel atanga kan mitthla chhoh zel a nia, chuvang chuanin khami Helaia an ei tur an chhawp a first day kan tlan hma ni tent a kan riah zing atanga ei tur an rawn chhawp kha mitthla phak vek a ni ta a ni. Entir nan a duh in arsa kan ei anga a duh in veg chuan artui omelette chi hrang hrang chuan eh regular a kan ei ah chuan bawnghnute duh hun hun a in theih tur leh balhla apple chuan grape chuanin eh pasta lampang khan uar a ni pasta chu tha a hei ih mihring tan pawh sportsman tan phei chuan a tha leh zual a tin protein te a lo tam a khatiang kha digestion te a lo nuam a a dai khami pai tawih te a lo nuam a a chak bawk a khan chuan thlai hring kan ei nasa bawk a arsa leh kel sa deuh chiah kan ei bawng sa hi an englo lo a an ni ah chuan ih an hnam nen lo inmil lo bawk nen. Tichuan ei leh in chu duhthusam a nia, zing kan tho a, thawh ve leh tent atang hian va dak chhuak ila ih ei nghal theih in choka ah an lo tlar a, chuan kan ei mawlh mawlh a, tichuan kan in ha a, kan in a nih loh pawn in dress up sa vekin kan va ei a, tikhan kan kan va kal a, chuan reilote kan han awm hahdam a, kan cycle te kan han check a, tichuan Kan tlan chhuah dawnah tlem va ei leh duh pawn choka ah ei tur a lo la awm a. Kan tlan ta kilometre 80 ah khanin ei leh in kha a car khan feeding point an ti ta vawi hnih a awm ta. Tah khan feeding point ah khanin kan tlan laia ih kan hah emaw duh chuan a chawlh theih a duh loh chuan a chawlh loh theih bawk ta. Khatiang khan. Apple te, balhla, chocolate chi hrang hrang leh in tur chi Gatorade ang chi lampang te kha an lo tlar ta. Kan duh duh kha kan ei a, chocolate ni se kan tham a, tiang kan pai a, khatiang zawng zawng kha khulaiah chuan min chhawp tha a, ei pawh chuan kan thlen ve leh khan A thleng hmasa emaw hnuhnung emaw thlen hun hunah choka direct in kan lut tlangpui a kan ril lo ṭam a, tah khan duh tawk kan ei a, chuan tlai te a lo nia kan inbual a, cycle kan sil fai leh vek a chuan eh thuamhnaw kan inhalum a, tichuan zan dar kua dar sarih leh ah dar riat leh dar kaw inkarah chaw kan ei leh a, chuan kan mu a khatiang khan ei turah chuan kan hniang hnar a, intur pawh han sawi zau leh deuh ang a eh. Hnam dang mi, sap te, khatiang ang chi hei tuipui ral mi te an rawn kal ve bawk nen khan dawhkan pakhat hi rider share an ti ta. Zanah hi chuanin beer te, khatiang vodka te kha an rawn chhawp a, a duin an in a, amaherawhchu limit an siam a, ih a inbelh theih chuang lo a, khan a duin an in a, duh loh chuan kan in lo mai a, amaherawhchu ih An strict ve lutuk tho a mi pakhatin chuti zat an tia an chhiar kher chuang lo a, tin discipline tha sa vek kan ni bawk a, tuman lak belh a khatiang anga han tih kha an tum chuang lo a, chu chu hei leh inchungchangah chuan tin eh pakhat leh ah chuan an fel em em na chuan kitchen staff te khan Eng emaw kan duh ang zawng an lo siam lo a, kan va complain a, chumi khami kan tih pawn min ngaihtuah sak ve mai, kan ei chak zawng kan va sawi chuan. Amaherawh chu khatiang anga a harsa chi han nih kha chu thil tih mawi pawh a ni lo a, chutiangah chuan an fak awm khawp mai thung a na. A tun tum atanga khan leh an tia Himalaya experience ka ti mai a, anmahni an history khan chhui khan nia Mi ngo ho khu chu an lo tha a ni. A chhan chu tuna kan thiante eh George Padron te khatiang ho te pawh kum sawmnga vel an nia. Keini chung kan um phak loh dan chu pui tak a nia. Hih darkar chan ve ten kan inthlau thei nia thlenah. Darkar khat dawn a inthlen hma hleih chang te kan nei. Aih KM sawmriat chinah chuan maw khatiang kha a ni ta. Chuan nia India ah pawh sawi leh sawi hnu khulaia Simla nih kha chuan ih an Sherpa ho kha khang ho kha an tha em em bawk a. A, an fip a, an te a, amaherawh chu khulai tlang dung a vela han tlan thang an nih vang khanin an che chak em em a, engtin nge a chang phei ka chung ka ti tin an tlan ho reng a, kawng chhia khan an tlan chiah ta, an chho leh ta kawng chhia an rap a, engtin nge an rah bik ang tih ngaihtuah hian um reng chung te hian ka inngaihtuah chho thin a, experience neih nan pawh tha khawp mai ka ti. Tin, stage hrang hrangah khanin A chungnung chu sap ho khu ni mai mahse South African mi ho ih rawn kal kha hmeichhia ah pawh tha a, hmeichhia khu neh sawi mawi lo pawh ni ta a a ni lo se ih helaia kan experience nei leh kan training dan atanga teh a han inkhai khin pawn an ni chu an training tha tih hriat na chhan chu khulaiah chuanin umm an hmeichhia te khu. Mi pariat hmeichhia an rawn kalh ah khan pali panga kan um pha lo, mipa hian um um phak lo kan nei. Chutiang vel chu a ni ta. Tin, aah stage thum angin kan inthen a, ih a tlan chak fal bik leh a laihawl leh a hnuhnung kan awm ta. Keini laihawl ah khan awm deuh char char a, a ngai deuh thap in zinga kan chhuah pawn a hnuhnung tur chu KM sawm vel train an hnuhnung nghal a, a hma tur chu KM hnih khat vel train fal daih tho um ngaihna an awm lo a, khatiang vel kha a ni ta. Chutiang ah pawh chuan sap ho khu ni e, mi ngo ho kan tih mai hi khu an tha, an tha lawr lak a ni mai, tin an rap pawh chak a, tin an cycle a tha a, kan cycle a inthlau bawk a, chung vel chu khulaia kan zu a mit ngei a kan hmu nia thil awi awm loh. A thenah phei chuan an rap chak an rah chak dan kha awi a har ve ka ti a, ih kawng phei leh chho euh euh vel a keinin theih tawk a kan rah a, kan va hmuh phah khan an ni chuan hah vak lo khan chak deuhin an an kual liam chho zung zung a, KM nga vel kan han zui hi chuan kham pang leh lam pangah hian lo tlan daih tawh kan va thlen ve meuh chuan minute 15 te lo liam an tlan na kha tiang vel khan tlan chak em em a, amaherawhchu veteran rider ah khanin kum 50 leh pasarih mi leh 54 mi kha team team of two ah khan an tlan ve a chu chu an ni pawh kha vawi thumah ah vawi rukah vawi hnih ka um pha. MTB in tlansiak hau tak em em mai a zu tel Michael chu kumin lam te hian tel leh a tum em? Nge ni kum lama a hau tak em avang khan a sim ta mai tiin kan han zawt a. Ka rilruah nitin khan khulai khan Tawngtaina nen in lamah chhungte leh thian tha te kohhran ang ten min tawngtai pui a, tawngtai pui kha kan mamawh bawk a, eh Kristian kan nih angin in tawngtai puina kha a hlu em em a, a chhan chu kan tlanna kha ka rawn haw hnu pawh hian te ina ka awm hnu hian ka mumangah hian zan tin hian kan la in um a ni, hahthlak duh em em a mumangah pawh la in um kha amaherawh chu kha kha tha ka tih leh zualna a awm ta a mumanga kan in um thleng a a thatna chhan chu tlawmngaihna min pe a, tin khulaia kan zuk awmna ah khan Kan intlansiak ni tiang kan intlansiak ta a chuan ih kan um phak loh te kha rukin kan chhinchhiah ve a ni. Chuan stage leh ah chuti khati han tia khatiang khan nitin kan inchhiar liam ta ni ruk chhung chu KM 89 90 ni khat kha KM 94 kan tlan ta. Mizopa helaiah pawha training chutianga tumah hruai leh Ih chu chuan i tlan anga chutiang chuan nang hei vawiin nia darkar chu ti zat lo training rawh min tih miah loh pawn a, khatianga kan hmuh ve phak theih reng a an han awm te kha ih tlawmngaihna min siam em em a, tlawmngai deuh khan min siam a, khami khan rah tha chhuah se ka induh em em a keimah pawh. Chumi ah chuan he A ni la la zel khan nakumah helai kawnga kan tlan leh ngat anih chuan helai chu ka hre chiang tawh ang tiin ka rilru hian ka intuh char char a, chuan video te pawn a then chu kan la a kan tlanna ang chi te kha ih stage zawng zawng complete theih loh kha an tam em em a sawi leh ila kan sawi zau lawk ang a, khalai khan stage entir nan zinga KM 80 tlan tur kan tlan chhuah khan a cycle a chhia emaw a anih chuan ih steward ten an rawn phur ang a tichuanin umm ten thleng hetah kan destination kan tih a khami finishing line thleng khan a rawn phur a, a tukah chuan an tlan leh thei a ni. Amaherawhchu stage zawng zawng kha complete lo a, medal a dawng thei lo tur a ni a, a dawng thei lo a ni ta. Chuan tunah hian ih stage zawng zawng ih kei Pathian zarah leh Kohhran mite thian tha te min tawngtaina zarah ka complete thei a, kha pawh kha thil hlu lutuk a ni ta. Ih chu chu ih Kan sawi duahna chhan chu khami tur khan theihtawk ka chhuah a, nakum 2020 ah intlansiak a awm leh a nih chuan chumi ah chuan helai ah chuan tia chhinchhiah ka duh thin avang khanin khatiang zawng zawng kha ruahmanna te pawh ka insiam lawk a, tin kum thar lo awm turah chuanin khatiang race kha zuk kal leh ngei pawh ka tum a, a ai nasa in hei kan training a kum bul atangin training te bei chho ila. October thla lo thlen hma hi chuanin a hma aia let a hmasawn a tlan a, ih Mizo ti hming tha tu nih pawh hi kan duh khawp mai a, chutiang chuanin eh tin Mizo ih hi kan hnam hi kan la tlem a, hetiang sports a lut a keini chu tian kan ral mai dawn a kum hnih thum a liam chuan ih kan naute ih thalai a rawn tha chho zel tura kha tana sul sutu kan lo ni a, ih kawhhmuhtu leh kalpuitu kan la nih theih zel pawh kha ka beisei a, a race ah pawh tlan kher tawh lo mah ila khami zuk hruaitu leh zuk kalpuitu la nih zel a pawh kha ka la tum a, chu chu ni e Pathianin rem a tih chuanin 2020 hi lo her chhuak leh se chutah chuanin ah zuk tih leh ngei pawh ka tum a ni.